pek na pathian in mal so ta maya mal ni so ani ni kan thia ni samai chu sei na hian long thu an se ma sa ni kan program kal da tu tlang pui kan han ta la te an te ta la na devotion kan ne la devotion ni ran kan sa senior vice president district volleyball association ka ye ma hi ni ya this one eka program minti pui suya minti no tin tu ta na so big le artist kan ne ya dula ani bi le dula mercy sam moni jari na ya kan so ne te minti no kan sa ka chuwa tu kan so ko ka district volleyball association Langtai president company na takin nuwa yung pena kantara kan senior staff yan kan president de loro moya i kan senior aniya chuan he tournament kan ko sa ito riyan sule pa ate to na wi thambe de le tournament kan ti ngai le long ngai le kan hian thi adu ka hin co-sponsor to kan sawa chuan kan ni beauty commissioner so tak ai amal sewa staffin eti rian co-sponsor security saka chuan kan long tak set seta ani hi kan guest of honor ani a janina hian ra kan hote awangin kan singa hote ti lawa chuan report kan ngai ta ala kan general secretary ni na tangin chuan chume chuan spike off na le tu se ne kan sin ke se tangin kan ngai ta ko ala chume nu chuan so te kar la kar cha se ni kan se ala chume nu in report and report taking kan technical board la tangin kan vice chairman technical board usi ma so tuan minne se ala iso sample la kan lang chu to agin club representative te chiama le exam display kan ne ma ani ni contact sa agin tamwa al fela assistant secretary DVA ka ani ma ato era kan kai to in iso so to ni le te chuan kun mat kan tu ma kan ko na yet de to ko na ma le kan ko arim cha na se kan to ko atu ni chuan kan ka to ani ma sa le e kan ku hi pathia ko na to ni le lo ting ta ka kan ni na to ve pathia ko na to trai kan hum ti na ko chung bera kan pathia kan pa wan ro pe mi không ai ta lại sao mà ít thật giấy này em ta các mục tiêu là cái gì district volleyball association làm cái thế kan hoa gần đây cũng rất là kan base president cup at ta các mục tiêu là lo thiên năng chân tiêu là giấy này em he volleyball tournament spike off program không thì ai không ai đã kan chân là in này là làm thôi kan chơi giấy này em kan tournament ko thina tura tan kuitu co-sponsorship district commissioner lamaton to poin kan han le se te hi ikhoi na kan chani ti kan sia anni to po hian in fiamna to takai ti fali to te hi kan la kan fa kan thalai ko te uri te til la ka an free thina tura malatu poimo takani ki in chutiang lam base ka le so la tu ta chuan
Co-sponsorship kan nena district commissioner long term point hemi scheme atak hian ani kan ne ni ti kha chuan chuan per hen ni la anti drug free ti the point sa program sia ka chuan hindi point na sang mukti apia le hi hindi khania e po hi anti drugs dopol drugs retail thing atanga fi na tu konga ala tu pol ala ko ani ti ka kana se la ni sa ta ne tuna hian report peturin pu em na ram sia ma so secretary bvn ta kan so ma langa e lo chu chuin la ta hian lo ni sa ta ne e chan ma ri we ne ti chu ma ta pon lo thu kan so ya la an ho phang ta ki man ti ra ani kim mai kan lo tak ta kan ni la ram sia ma kan so ma le Pu chairman le Voindia kan chief guest zong tak Pu Keller Moya district volleyball association president le Voindia kan special invitees and artist le Zarina volleyball ngai sam tu te le club Shoi tu te le district volleyball association kan thwa pui te zena kan program man pui tura in man pui tura kal zong zong te ama sai ni chunga ram thu ka soya chi pai ka bo cheu ani hun re tak la ka tum lo wanga reports akha are lo te per pe kan tum ama ama saberin district volleyball association Shoi tu te le kan technical board Shoi tu te le kan executive member te special introduction nei phok athai ka shia an min kalamanga inom na tangin lo dinganga kan players te ma chonjong kan lo ding je don nia ama sabera chuan district volleyball association president Pu Keller Moya lo ding se chuan Pu Frank Tanzawa, Senior Vice President, District Volleyball Association. Apatumna chuan Pu Emlo Runzawa, Vice President, District Volleyball Association. Apalina chuan General Secretary, Pu Emlo Ramsiama, Zena in Apalian Pui report Pemeka Hikani. Lamval Chunzawa, Joint Secretary, Khai Numa Hanatinga, Ani District Volleyball Association, President Cup Volleyball Tournament, kan buat saya kan media cell leader ni. Lamval Arlan Fela, Assistant Secretary, District Volleyball Association long time. So that's all Ani Lamval Saksum Dev, Ania Kongkapulai Kinto. So, Finance Secretary Pu
Jonathan Lalrimpuya ani hi chung hor satna vai ram ka thei lo ni nge treasure pu ram chhor ren thei ani po hi ko hor program vai ram ka thei lo wa pui kan til le ani tin kan technical board three tu te kan pek chung zo mama kan technical chairman hi pu em la lun zawa nachina DVA Vice President kan tinti rakha ania ani chutin nun ngai to lo tura kan ngaya ador le chuan pu simal som thonga technical board vice chairman vice chairman ani tin technical secretary tangwala chonzawa nachina joint secretary DVA joint secretary ka technical board secretary ani bo tin pu Kerala Rompuya technical board secretary assistant secretary ya ani hi chung ko dam lona wangin aizol lama nimin khan tan thaya kan jinga an tek thailo ani tin technical head treasurer anaya treasurer hi tlangwar arlol fela nachina DVA assistant secretary kan tin tir ta ka ani bo tin technical board head member patni anaya pu filo than thua ani po hi anu kal thailo ani ome tin mulala khomoi chen ko o mun tam lo ding se o ani kan ko member ani ya tin district volleyball association executive committee member active ber akan chiar ani po ani kan executive member tekha introduction kan pek chun zo mama ama saberin ku e zorom wala ani ni kan executive member senior member ani nulla namila roming li ani ani po he kan executive member active member ani nulla eval fletri ni buina ko ka face tu ni lalbing moi sorry akiti kas le ya hian tam de thina in point 7 lo thim don ne ani hi kan executive member ni lai ani bok ani tin zaina hian district volleyball association hian qualified referee kan nei nola amar so zaina no lang tel kip thei ro poi kan tia anni ka chu introduction pel kan pe ker ngai lovin amuna match kan nei huna kan tha chun som zer tu rak ngai ta la thole tin district volleyball association tour president captain chen hian district referee qualified referee akha kan exam tira mi pangai an exama competition kan nei to prize distribution kan nei huna certificate lanna kan nei bokton ai District Volleyball Association long time 2022 to 2023 season here affiliated club here District Volleyball Association club som ni le pakua kanneya alom le kashia District Volleyball Association here adina tama voini kan here club ani na tumber ani apathumna chuan District Volleyball Association executive meeting in season calendar Asian tournament kan la nei thei zel hi arom nei ka shia tun hi kan tournament voi thum nei na tur ani tin kan president Pukel Romoya in Pekle kan ho tu de zara president cup anti drugs volleyball tournament routing tak kan nei thei tur hi arom tak set zeta kan player te le tournament meeting on the Sabtu te cuma long tu kan sui tak set bok ani apalina chuan kan tournament nei na tura club le players dom tak te in chunga district volleyball association chuan thinlung takin long tu sui tak mewa in ka zel tura le tournament a chapel ni turin du sakna kan na mot chawa tin district volleyball association long ka hian
ati program hi kan nei ngai me lo wa chu wa hin he program te hi e ruthia mila tin lim takapang tu in zaina kan program kan sim tu te kan chai kan nen no chuwa abi takin volleyball lama kan mi sa te mel thar mel hui po te la su ro ve kan mi sa te mel kan u thei tu tu kan tournament kan u thei tu ri alo nei ka shia ani kan di singa volleyball join ani je te tura sol min si saka ru tha le zum in sen sa chung chung se turin kan volleyball tournament nei tura mi sa te kan som chung chung se pok cheu ani ti kan soi lang na tu ani atopera chuan he tournament represent club le players song te in film mi nun se moi ru thiam ni tak chuatira lan chuatira volleyball join se turin kanin cha non le ani district volleyball association se rose kalome
ruang hian EC district administration amin ni support tha em maya chu chuan malam ni tak po min bein chu ha chu ti ro chuan ka kan thlen ai kan nuwa NNC Golden Jubilee celebration football tournament te min han nei saka district council ni kan hroi tu te po in min support tha chu ka chuan la district a hian kan volleyball hian ma so zel ta be sia kan tung kan tournament nung bera khan kan thangai tu le a lo mong ka dia thian tak tak le tak tak kan lo nei chen mai promising tak tak kan promising long man dong ni chu kan ma khang lo ka promising tak tak kan ga ni he impact ke le in sum thai na te in tai bang na te kha kan district hi volleyball asam ka min lan kai kan bo chu le chen ru turin kan be se bok chawa ai kan tu na kan program mana hi anti drugs campaign akha kan ru ta se kan thim ang reng te na ka ne thim tak kai chu le ma sira anti drugs campaign kan ru reng ta ela tu lai kan sia kan ta ma kan sama drugs le lo dan ta kan me me chu chuan kan ku lang ni tu ya ko kan te tung tra thi na NGO lam ma ma oi me te la ma oi le to to an chu chu le chuan drugs to be pi kan mang tak tak kan chula chuan ke ni poi me me tu kan ni lo wa kan thlai te ni lo bo ya tang me te ni an ma ni ta chu ke to le ni tu ke chan chu kan ta ya ko han pon kan be NGO pon kan be te to pon kan be ya ke ni volleyball sen ke po hi volleyball player ke po hi tu ne kan ne ni kan ta ya kan thlai te mizo hi kan fan ya sport hi kan talent em me ne tu te po hi sport discipline sang ra hian kan han bin chu ve to pe moi to kan chu kan te thei sia en discipline po ni sila so te kan sei sa khat me pathian ban ni som da ya tu chu volleyball po kha e kan ni ki tak tak po hi all India forest sport me football mai la ka khela lo da ne amar se bopala khe ko ne chuan chu kan tu kira agun tham pura man ke ko all India forest sport me ka bo he ko hobi khe ne ta e bizo kan kan se ta se sim ba ne bai ke me lo era ko ke mai chon lo ka ti tu le kan ni ka ya sport tham thang yan kan te ye me bai chu ting chu kan dia volleyball a po ma ba en tak kan nei chu ti lai chuan kan thian te ru zo bo tam te sport kan nei no ne chuan le ram ba su chu ti ngai nam ta lo an ma ni suwa se fitness a ko mo tin train extra la ne an nei chu tal ni chu an ke chu tal ni chu chu ni ma chu ti te kan ai chuan sport hi drugs lo no ko man ko mo ber ta ka ni kan ti lo thai lo wa chu ti chuan kan thian te tu na drugs in an ti buai me te chan chu na ta man tu ta ila so mi la chu ti la promote la chu ti chuan kan thian te chan chu na an tu ngo ti ha kan fu du a ti ro chuan kan thlai man par tam tak su te drugs le ti lo kan ina ala ti buai ve lo te ve ni ka tan ko ya sport discipline ni man tam kai ta ni boka chu ni chu mang thian tu kan ti kha kan du a chu ti tu chuan chu ne lo ko khom te boka kan fu du chu ne to per tu a ne ya so chu thorim na ni en kini thorim na kal tlang lo e chi te la Zulai kan ni chuan kan thorim lo chuan kan fe an ni sa thak ne lo ma kan sa rak lo ting lo sum dong ni kan ni pon chu ke chu thorim ai ni lo tin nei sum thorim na le aya chuan so khan ka po ni la lo ni do po ni la so khan ka an ta a si men tha tak nei tu chuan po le la thei chu lo na so khan ka thok tu to lo tu lo ti thei lo si men tha tak nei tu chuan kan thorim khai thau thau tiền chia cho sport discipline thôi này discipline rất rằng là volleyball cho bộ này là win volleyball là bộ này sẽ các thầu đến là khá làm cho đó này tức là các bạn cần khéo đó là hiện tất tất cái điều để lo mà lập rằng cái champion những cái thứ liên đủ sắc là các làm cho cái điều chuan các champion vách đó là champion thì đủ chân thầu đến một ai này champion là cái chuyện practice của nó discipline trong thầu đến một thì tất cái năng bia thì cái gì này chứ champion cái local công anh làm cái chuyện này chuyện
volleyball promote ikan dua kini lo promote tu dalam colo jadi lo kalau kau volleyball mungkin tu cuma soal tu le promote tu kan dia kan apa kan dia apa ni sila volleyball di luar lah top ni lah top ni mungkin dan lah jauh turun ke fudu Jawa top berat Jawa itu ketengah presiden cup kan durahian kan champion ni turun klub song dia di sebelah kalah Jawa jadi luar Jawa kan champion back di dalam Jawa acak tekan acak sok tekan acak dan dia bilang cakap dia acak lo sok dia pun acak lo dan dia bilang tournament ini kan jirna di sini acak kiam tu bukan sila acak lo kiam tu bukan zir ama jadi tujuan tu buat saya volleyball game ini boy tapi terang tak tahu sih kelaknya Trần lúc tôi vào qua thì tính bảo là dùng thấy lúc có cái này các khăn đi lầu xe thì đi mỗi lần khi đi là từ cái miền tây của các miền cái dân trên miền kia mà xem thấy điện thì sẽ là cái tôi nói cái tôi làm po mỗi lần khi chúng mình trong tiền tôi đi sang các làng bên trên miền district volleyball association làm trai full and process của mình
trôi tu local zone sokte chỉ phải là bộ thar về để chịu ani dar khat lai mai kan akan lai puna akan tawari lutuk mang lo tura nga ila in report tepo atam pek turom loa kan diwan sikri ing mazat report te pe in kan ngai thatoa zena hian tai thong kan nei don khan ya to ma club ai o kha zena local hi holwim he mun kan man zo hian tai tro na kha kan nei nga ti chuan nak tu a khan match tran hal tur ani awangin zena nak tu first match a khel tur te le match khel nei tur chi ke po kha kan she thei hal to na tuma holwim tai tro na hian kan tam do na ni senior team lampang te po ai o kan chuan tuma holu khan tai tro na kan tel vek do na ni in match hi he kan buang hian tun tuma hian match song pariat ve ong tura ai ani a chu tun thasik boruak te along ni awangin match akal tam thei utuk lo tura mai ila chu wang chuan match kan ta ang chun te a hi ahun tiktaka tran zel thei turin players te le club tin ten kan lo ngai pe mo theu do ni ti kha kan soi masadu ani ti chuan tun chung tournament kan khel dan tura hian heti hian game kan khel do na men's team hian best of 5 25 gaming an khelanga ti chuan 35 men's team hian 25 game best of 3 in an khelanga ti chuan women's team in 25 game best of 3 bokim an khel do ani ti chuan 35 le women's team hian final ero chuan best of 5 in game an khel ve don thum bok ani ti chuan ni khata match lam tak khel kan tumanga ni khata match li atlem gara khel kan tumanga chu ti khel thi tur chuan players te ahun taka chan thei zer turin kan lo in ringa ahun kan khel hun tur te po kan se tir se lama dar ko vela chuan chan man zer kan tumanga dar li le chan le chon khuwa in azir lo thina wangin dar li vela chan som man zer kan tum don ani in tun tum tor na mena hian tu tournament dang a po kan soi thin le apoi mo lai tak thina chu dual players dual register kan ti taka khani a tun tum bi ga hian man chu emo kham ang kha report te alo lu to ni chuan technical board tin chople chilin kan chui khal zel do na anom na lui club ate kan so tama tin anom na district roi tu ate kan so khal zum do na phone number kan nei vek sa chu ti ang chuan man chua kan ni chuan a players te shem na anavia bang ti kha kan soi duwa chu ti ang chi kan lo ong lo ani chuan match kan tran ha nge im match kha khel lo turin kan lo in siam rem do ani kan in man chua ani chuan amol hu thak le anga game ani players mal te po in kan tuar thei to awangim kha laka khan kan him chan thei ram akha kan be se don ani ti chuan on taking akha hi po hi toy te in point li nga ve lek e thu tiam na kan nei nga amai ro chu he kan thu tiam hi tiam mai noi de lewin kan tiam tak tak don ani club io theu akha me sia le me pa po asang zelin helai ma hi kan lo thar vek anga a club akha chan chir so me ur khamar mak club in report sa ta hi men's team a het so mandia women's team a ali ni in 35 pa paru anni a kalo lam apiang atang hian ai o kha la hen in thar zelanga thutiam na kan nei do ani men's team atangin college bank volleyball club ai akhat kha local rule college bank volleyball club ai o coach mo captain mo anam lo point club ai o pakhat khel ka donia pai thar volleyball club atangin Rin Moya Memorial Volleyball Club yang atangin upa
kan om savage angku volleyball club mipa mampui volleyball club ayo saika bazar veng volleyball club Chontlang pui kan lo ni mo club ayo pui lo ke ti chuan electric veng women's team ayo Anggu Bidia volleyball club ayo Chontlang pui khakan om lawa Council Bank volleyball club ayo kan 35 team akan local Brazil ani chuan 35 team chu senior team ni bang kan shekhiam ma club tam le aveng khatam ang pho bangin an ai khan o pura te po ngai ila athange ole toy te kan ma e point e pali ve le ka kha i na kan ne nga koi mo he me tu chuma hian kan in tie mange hian e naktu tun kan min han so tonin e kan ma do na ne kan tie hi kan phong dum re nga kan ho ve la po kan club a te ke ma ni ji ma khan kan se daranga ke te chuan kan tung do ani chuan kan in tie la hian ye cho ho ring takin kan se don ne kalau saya nga ka se zeling ka se zo no se don ni District Volleyball Association long time Cup sang isum yang patni volleyball tournament akhir in nauna tinungtu niturin hoi hom takin kathok anga tournament sungin match official te thutluk na kazoma technical rules thatakin kazoma nga kan club players tele funds atranga tournament tibuai an ani chuan DVAL technical board thutu na kasoi buai theilawang heng song song hi athazoma di lo thingtu niturin theito chua ka India me ole long me song kha an India na an India mangne khan tournament kan chan don ni a ni ko le ak cheve la om kan tum don ni ti chon khang kan lam e pialama khan kan in apun chunga tournament khel pura kan in report man lo kan om theya chung in report man lo khang kan lam pialama khan kan lo mani chuang kan taitro ma in hela ya technical report lama hian e delve tu si kha e kan lo in report le don ya ton e taitro kan nei mai 35 team e hi kan cher chunga heta hian e mani ve mo om lo khala lo om pal thei awangin 35 team poi kan cher chu ko nge forever young Paithar volleyball club electric volleyball club Chan Mari badminton club volleyball club ani council volleyball club tele upal kama memorial kha kum som pamachulam in report nia khami
lai tro ma in kan lo ai ti po the ni ti kha kan se ko ni lo ne Usiwan Kamsua, Vice Chairman, Technical Board, Chua Kalong Le Mai,